Vawiin hi April ni 17 2025 ni nga ni a ni a, thlirtute chibai leh vek ule. Buatsaihtu MS Collection. ATL Road chu sorkarin a siam dawn lo a nih chuan mla tanga chawlh ka hreh lo, Lunglei West mla Puti Lalhlimpuia. April ni sarih 2025 zpm Southern Headquarters Lunglei Pisa inkhawmah khan Lunglei West bialtu mla Puti Lalhlimpuia hian ATL Road chungchanga sorkar hmalakna leh ruahmanna te a sawi fiah a. Zpm Southern Headquarters Lungleiin ATL Road chungchanga amah chu hma la tura an ruat angin theihtawp a chhuah thu a sawi a. CM leh PWD Minister leh PWD hotute bakah an party hruaitu ten ATL Road siam hi an veipui hle tih a sawi a. Hetih rual hian ATL Road bik hi a bil a tho tawh lo. Sorkar hmasa te pawhin an hlawhchham tawhna a nih avangin fimkhur takin plan mumal tak neia kal tul an tih thu a sawi a. Puti Lalhlimpuia chuan ATL Road siam hmasatu Bhagiratha Engineering Limited in hna an thawh that loh vanga security deposit an chhuhsak leh a pung cheng vaibelchhe 90.64 chu Lunglei Division ta vek a nih loh avangin ATL Road siam nan hman vek thei a ni lova, Hmuifang Division chan atangin sum hi hman theih dan tur an ngaihtuah a, Estimate Committee thlenga hmalak a ni tih sawiin ATL Road siamna tur hi sorkarin a ngaihtuah zel dawn a, Lunglei mipuite lo thlaphang lo turin Chief Minister in a chah tih a sawi. Government Middle School thil tlang naupang nu leh pa ten an fate school kal tir tawh loh ni se an ti. Nimin ni 16 thlali 2025 khan Government thil tlang Middle School naupang leh nu leh pa te inhmukhawm chuan Hindi teacher an neih hma chuan an fate school kal tir tawh loh ni se an ti. Government Middle School thil tlang hian kum 2022 atang khan Hindi teacher an nei tawh lova, sorkar hmasa atang tawhin theihtawpin Hindi teacher an neih theih nan theihtawpin hma an lo la tawh thin a ni. Ni 31 thla thum 2025 khan Gospel Centenary School chair hluna CSS Hindi teacher thawk lai Lalnunsangi chu Government Middle School thil tlangah hian sawn niin ni sarih thlali 2025 khan Joining report pawh a rawn pek. Thawhna ngai a thawk leh tura sorkar atanga thu a hmuh leh tak avangin a thawhna ngaiah hian a kir leh a ni. Hetiang a nih leh tak avang hian ni 15 thlali 2025 a Government Middle School thil tlang zirlai naupang nu leh pa te lungawi lo kalkhawm chuan ni 16 thlali 2025 nimin atang khan Hindi teacher an neih hma chuan an fate school a kaltir tawh loh ni se tiin an rel ta a ni. Hetianga naupang nu leh pa te lungawi lohna hi Village Education Committee thil thil tlang chuan an thlawp tlat thu leh a tul ang zela hma lakpui an tum thu thuchhuah an siam a ni. Ruihhlo dona a chet dan Excise and Narcotics Department chuan kumin 2025 January-March chhungin heroin kg 15 leh gram 192 leh methamphetamine 44 leh gram 111 an man a, Rakzu litre 10,000 sangriat 13.98 bial leh sap zu um 5,924 leh ruihhlo dang eng emaw zat an man bawk. Mizoramah ruihhlo a hluar zia kan hre tlang a, kumina thla thum lek chungin Excise and Narcotics chuan heroin kg 15 leh gram 92 lai an man der tawh a, hei hi hawng 1,215 vel a ni. Hei bakah hian Police, Assam Rifles leh agency dang ten an man eng emaw zat a awm bawk ang. Kan rama ruihhlo hluar ber chu heroin number four a ni. Kum eng emaw ti kal ta atang khan heroin man a ni deuh reng a, mipui nawlpuiin an ngaihven em em lo va, tum khata heroin man tam ber tumah pawh mipui nawlpui chuan an ngaihven lem lo. Tun hnaiah Police ten heroin hawng zali 40 an man a, heta tang chiah hian mipui nawlpuiin ruihhlo heroin an ngaihven ta niin a lang a, hawng zali 40 neitua puh zinga mi pakhat vang a nih a rinawm. Kan ramah ruihhlo a bikin heroin hi Mizo thalai tam takin an chhiatpui tawh a, chhungkaw tam tak mang angin an rum phah tawh. Tunah Mizo nawlpuiin ruihhlo chungchang leh ruihhlo do lam an ngaihven ta hi a lawmawm a, kan ram kal zel turah thil tha zawk thlentu ni ngei se a duhawm. Ruihhlo hi nasa taka do a ngai a, sorkar chauh emaw, tlawmngai pawl tute emaw chauh emaw, kohhran chauh emaw ten an do hneh mai chi a ni tawh lo. Ruihhlo do tur hian sorkar, pawl, kohhran leh mipui nawlpui hi kan ṭan rual a ngai tawh a ni. Mizo zinga tam tak hi mi hausa te tlawn thin, khawtlangah pawh duhsak bik, pawi an khawi ve pawha tang hlei thei lova ngaihna leh mi harsa zawk te duhsak lo, ngaihsak lo leh hnuaichhiah thina ngaihna a lian thin a. Chumi avang chuan mi tam tak rilruah chuan mi hausa deuh te duhsak bik ve lo leh mi rethei zawk te khawngaih anga inlantir duhna rilru put phah ta leh chumi avanga ngaihtuah chiang mang lova lanchhuah tir chiam pawh thil awm ve thei a ni. Rihlo dohnaah hian fimkhur taka kala chet a tul a, dan pela chet te, tharum thawhna uchuak lakah te inven a tha a, dan anga chet a tha ber. Hausa leh rethei thliar tur a ni lova, mi rethei an nih avangin diriam bik tur a ni lova, mi hausa leh langsar an nih avangin diriam uchuak bik tur a ni bawk hek lo. Police lak turah practical result April ni 22 ah tar chhuak dawn. Mizoram Police in Constable engemaw zat an lak thar tura practical a tling te chu April ni 22 2025 khian tar chhuah a ni dawn a. Thudan danin practical a tling te tan April ni 25 atanga May ni khat 2025 thleng admit card lak download theih a ni dawn a. May ni thumah written examination neih tur niin May ni kuaah written exam result puan a ni ang. Written exam a tling te tan May ni 12 ni 13 chhungin admit card lak download tur a ni a, May ni 14 tanga June ni nga chhung personal interview buatsaih a ni dawn. June ni sawmah Police Constable a tling thar te tar chhuah a ni dawn a, June ni 11 atanga ni 20 chhung medical examination leh Police verification tih tur niin chumi paltlang te chu June ni 23 2025 ah appointment order pek an ni ang. Police lakna kalpui dan tur, Practical result ni 22 thlali 2025, Written exam admit card ni 25 thlali 2025 atanga ni khat thlanga 2025, Written exam ni thum thlanga 2025, Written exam result ni kua thlanga 2025, Interview admit card ni 12 thlanga 2025 atanga ni 13 thlanga 2025, Personal interview ni 14 thlanga 2025 atanga ni nga thlaruk 2025, Final result puan ni 10 thlaruk 2025, Medical exam ni 11 thlaruk 2025 atanga ni 20 thlaruk 2025, Appointment order ni 23 thlaruk 2025. David-a thihna phena remruat tumak. Ni 19 thla 12 2024 a David Lalmuanpuia thihna in ram pum a deng chhuak a, sawizui pawh a hlawh hle. A rap thlak a, a taka tuartu tan phei chuan a na zual ngei ang. A nu leh a chhung leh khat te an khawngaihthlak zual a, kan tawrhpui bawk a, an tan bang lova tawngtai pawh a pawimawh. Pastor Lalhmuchianga te chhungkua leh khawtlang tana theihtawp lo chhuah thin VDP lam chan pawh ngaihtuahpui loh theih loh a ni a, an khawngaihthlak tak zet a. He thihna hian thil tam tak min ngaihtuah tir a, Puitihna liana zir tur min hnutchhiah a, sual sual zia leh Pathian hmangaihna thlengin min ngaihtuah tir thei. Pakhatna, chhantu nei lo David-a manin a awm a, thu dik duhtu hmaa a din laiin sawipuitu a nei lo. Tanpuia chhan theitu bera a hriat, a nu a au a, a uh ber lahin a chhan thei si lo. A va mang ang dawn tak em? Mihring hian buaina leh thihna ruam kan zawh hian chhul atanga an thisena min hringtu nu hming bak hi kan lam thin lo. David-a'n a nu a au hi a dinhmun chhiat zia leh mang an zia ti chiangtu a ni. A nu thinlung nat dan tur hi sawiin a siak lo hial ang. A fapa mang ang au aw a hria a, chhan turin nu awm nem rethei bawk si theihna in a tlin lo. An nufa inkar hmangaihna hrui thlun thuk tak chu hman theih a ni si lo va. Isua'n a thih dawnah mang angin, Ka pa, ka pa, engah nge min kalsan? a tih ram kha David-a hian a tawng a ni. Pathian khan Isua kha a chhan thei ngei ang. Mahse, ruahmanna tha tak a nei avangin a ngawi niin a lang a. David-a nu erawh chuan ruahmanna pawh a nei lo vang. A hmangaihna bak pek tur a nei lo maithei. A khawngaihthlak lehzual mang e. David-a thihna phenah Lalpan ruahmanna a nei ve ang em le? Pahnihna, David-a a thi hlu. David-a thihna hi a run thlak a, a pawi. Mahni chana kan thlan loh theuh tur a ni ang. Ngaihtuahna pakhatah erawh chuan a va thi hlu em tih theih a ni. A thi hi a tha a ni lova, thi rau rauah chuan a hun tawpah ram mipui lainat rawn a hlawh a, amah hmangaihna a luang lut a, thlahna thuchhiah mawi tak takin kan thlah a, a chhungten tlang hrang hrang atangin tawngtai sakna an dawng a, A pualin mi thahnem ngai ten sum tam tham tak an thawh khawm a, amah hmangaihna avanga hnuk ulh mittui a dawn zo zai hi hetiang hian thi lo ta se a dawng lo mai thei. Amah tak pawh hian heti taka leinattu a nei tih hi hmu ve se a lawm ve viau mai thei e. Tawng thu chhia ni suh se, cancer vangin kum hnih vel enkawl ngaiin. Phai lam panpui fo ngai ta se an buai ve viau thei tho bawk a. Hetiang takin lainatin puihna hun tha kan nei lo mai thei e. Thihna hi zawng thlan awm a vang a nih hi. Pathumna, chhantu a au angem? Mihringin Pathian kan mamawh zual lai ber chu kan dinhmun chhiat lai a ni duh hle. A pian tir atanga a chhungten Pathian hming chawia an phuah David Lalmuanpuia hian a Pathian a au mai lovang maw? A lal hi a nunpui tawk lo a ni palh thei e. Nunna petu a Lalpa erawh chuan a nunpui tlat a rinawm. Mihring lama tih theih tawp hun hi a awm thin a, chu chu mitin hma bak a ni. Kan tih theih a tawp hun hian keini aia thil ti thei leh min chhan chhuak theitu tur kan mamawh thin a, Chu chu Pathian a ni. David-a mang an zia leh chhantu a ngaihzia a au thawm an sawi atangin a hriat theih a. A lang changin Lalpa a au hre nih pawhin a Pathian chu thinlunga a auh ve ngei a rin thei a ni. Thil tisualtu pawh a lo ni thei a, a ni lo thei bawk a. Lo tisual pawh ni se, khawngaihna diltu chu Lalpan ai a tihsak thei angem le? Kraws lera Isua ding lama an khen beh hnenah khan rinna chu thil tih tel lovin thi a ni. Kraws ata hi chhuk leh phawt la, thil tha zu ti la, ka lo ngaidam ang che ti ta se, khen beh hnu tan tih ngaihna a awm lo vang. A hnena khawngaihna diltu hnenah, Vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang, Luka bung 23 chang 43 titu khan David-a hi a hnawl phal angem le? Khawvel chhiar kawpah chuan misual chu hrem tur a ni a, Van lam chhiar kawpa erawh chuan misual chu khawngaihna dawng tlak chauh niin a hmu thung a, chu chu a ni Kraws ropuina chu. David-a hi Pathian au ngam lo khawpin a lakah a inthlahrung thei a, au miah lovin a kal thei bawk. Mahni inhmuhin thi tlak chauh nia inhriain Lalpa hming lam a inkil tawih thei. Simon Petera'n, Lalpa, mi kalsan rawh, misual ka nih hi. Luka bunga chang riat tih dinhmunah a ding thei bawk ang. Kalsan tlak nia inngai khawpa mahni inhmuhte hi Lalpan kalsan a harsat khawp mai. Kalsan tlak Petera pawh a zirtir zinga a koh hmasak berah a tang asin. David-a hian kalsan tlaka amah a inhmuh nih chuan Lalpa lawm zawng tak a ni thei angem? Kristian hlabu number 21 naah i chak lohna a hriatpui mihring a nih vangin, lei leh vanah thu a nei Pathian a nih vangin, Pathian kan chak lohna min hriatpui tura mihringa a lo chang hi a va hlu em? Amah vek chu vana roreltu tur a la ni leh zel a. David-a chungchangah hian khawngaihtu khawngaihna thuk hi engtiang taka thuk nge niang aw? Vanah khian Ennawm mak tak chu kan la hmu ang. Jona ngaihdam theih loh Ninevi khaw mipui ngaidam theitu kha kan Pathian a ni a, chu chu a ni lawm ni, Monsieur Day chu. Palina, kan khenbeh te dinhmun. Thahnem ngaihthuah Pastor Hmuchianga leh VDP lam ten um zui an hlawh viau niin a lang a, tawngkam feiki bar pawh an dawng mawlh mawlh a ni awm e. Pilatan Isua a tihlum hrehin kut sila Rom sipai hnenah tihlum tura a pe ang hial a inpuh theih tawngkam te pawh a awm a. Chutiang em rilru chu a pu angem aw? Thu post hrang hrang enin pastor te kan ngaisang a, an lakah kan beisei pawh a sang hle niin a lang a, a lawmawm e. Chutih laiin pastor quarters hi tute pawhin rawkin lo ti na ta se, ngaidam zel turin kan pastor te hi kan beisei zui zel dawn em tih pawh ngaihtuahna a awm thei. A kut thlaktu ber ang maia kan chuk rawn mai hi fuh kan ti em? Thihna hial a thleng dawn tih hre lawk sela a duh bik angem aw? Thihna tawktute an khawngaihthlak a, Adama te nun hreawm khawpa tawngkam mualsawm lo nena um zui vak hi uar zel lo thei la a tha angem? Thinlung hliam hi thihna tluk hial a na thei a nih avangin i tawngtai pui ang u. VDP lam pawh an khawngaihthlak viau tho em? Khawtlang thatna tura a thim a var thlu lova inpe thin te an ni a, an zahawm a, an duh bak a thleng pawh a ni ve ngei ang. Mahni veng tlangval, mahni thenawm tlangval vuak hlum hi Mizo pa thinlungah a awm lovang tih rinpui ila, lehlamah chuan mi kut thlak loh tur tih ngawt pawh hi a nih theih ngawt loh chang a awm ve thei. An chauva, an chapo va, ai upa zahna tel map lova an inham puar chuan han ham thep ve hlek tul chang leh an thatpui zawk tum pawh a awm thei ang. Hei hi David-a chungchang bik sawina a ni lo. Tlawmngai pawl hi kan hlu a, ram leh hnam ti ralmuangtu pawimawh kan ni. Pawl hrang hrangte ram leh khawtlang ti nuam turin thawk zel ang. Tihsual palh a lo awm a nih pawhin inchhir ila, sim ila, inzir nan hmang hlauh ila, rethei leh hausa kar awm miah lovin khawngaihna nen dan i kengkawh zel ang u. Pawl kan lo awm hian kan hlu si a, Kan fel bawk si a, thahnem kan ngaihna lamah thu tawp siam thei emaw kan intih palh a awm duh ngawtin ka ring. Kei ber hi ka nih duh hmel riau leh nghal. Mi in inchunga an tia in duh tur ang zelin mi chungah pawh ti ve rawh u. Luka bungruk chang 31 tih hi pawl hrang hrang te hian vawng reng thei ila, rorelnaah chuan mi rethei leh hausa inkarah buk lung in ang khai ngei a tha. Action lak ngamna leh lak ngam lohna kan nei thiang lo va, kan nei anih chuan hruaitu tlak lo kan ni ang. Rorelnaah duhsak bik in nei tur a ni lo. Milian te leh mitete thu chu thuhmun rengin ngaihthlak sak rawh u. Deuteronomy bung khat chang 17 dan chuan mitin ang khatin min hrut rual sela. Kan khawngaih zawng apiang tan mai hi thil awl tak a ni a, chu chuan dikna, justice, a hliah ve thei tih hre rengin mipui pawh mit del lo turin fimkhur ila. Hruaitute pawhin veng chhung atanga min hnawh chhuah theihna permit nei, mi hlap hrep theihna nei emaw, mi hlap hrep theihna nei emaw intihna thinlung hi nem hniam ila, kan lo nei anih pawhin hmang fo lo ila a tha zawk ang em? Freedom of speech, freedom of stick, freedom of kick, A tawka hman thiam a tha mang e. Mihring kan in um zui tul chang a awm ang. Sual bul erawh Setana a ni tih hre reng ila, mihring min hruai khaw lo tu Setana hi i haw tlang zel ang u. Pangana, Social media, selna media. David-a thih thu hian kar lovah social media a luh nghal a, khawngaihna thu ngaihnawm tak tak kan hmu var a, thihna tuartu chhungte tan pawh thlamuanna sawng sawngna tham te ni hlawm. A lawmawm ngawt mai. Uar zel ang. Thudik au chhuahpui ngam mi nih a tha a, Thu thar theh darh pawh a hlu. Dikna kan chan tlat tur a ni. Chutih laiin, thil tak tak hre chiang mang lova lunglian tak taka mi den hlum ching mi nih lo a tha. Chirh diaka mi chirh theh hi a ber em mai a, mahni pawhin kan dawn let ve chin a awm thin a ni. Dam tlanna lam aia fuihpawrhna lam hawi thu thiam kan awm nual a, ram pum huap pawha hming lo lang ve tawh thin mi thenkhat ngaihdan khung deuh deuh rawn siam nghal te pawh kan awm awm e. Dikna aia demna duh mi kan ang thei lek lek. Khawtlanga mi tlemte tih dan anga ngaihdan danglam neih chu ropui riau a inhriatna kan nei emaw tih mai a awl thin. Darkar rei lo te chhunga thu buluk tak tak post thin te hian min ti dam sawt meu emaw chu. Heng tih ching kan thiante hi chhungkua ah chen ho pui dawn ta ila, chenpui nuam tak an ni lo mai ang em? Kan tawngkam hi uluk ila, Ram social media ah hian thu hnu dawn mi nih hram hram tum ila tha kan ti em? Kan indim lo lutuk hian nun ho a ti hreawm thei lek lek. Kan tawngkam hman danah zo nun ze mawi lang zel teh se. Youtuber fel tak tak te pawh viewer ngah aia dikna duh mi ni zel ila malsawm kan tawng ang a. Parukna, David-a thihna malsawmin awm se. David Lalmuanpuia thihna hian kan ram hi a tha zawngin min zirtir hlauh se a va hlu dawn em? Ena, thihna hi thang awk anga thleng thut thei a nih avangin thih hnupiah lam atan inbuatsaihna tha neih phah ila. Bina, khawtlang nun muanna tura thawh hi a hlu a, mi inpeite chanvo a ni. Kut ram bikah tang lo ila, kan thuneihna chin hre thar ila, danin min khai rual se, khawngaihna nena thawh chhunzawm zel chi a ni. Rorelna thlei bik nei rem lo. Sina, ruihhloin kan ram leh chhungkua min tih hrehawmzia hriain theihtawp chhuahin do ila, bang lovin i tawngtai ang u. Dina, famkim lo mihring kan ni vek tih hre rengin tul lo khawpa mi diriam ching lo ila, a dik a dawk thlu lova social media a thutlukna buluk siam mi ni lo ila. Ina, kan hlutna hi kan nihna position ah a innghat ber lova, kan chanvo title pawh hun engemaw ti chhung atan chauh a ni tih hriain zah nih kan duh chuan zahawm taka nun a pawimawh tih theihnghilh lo ila. F-na, Sakhua leh khawtlang siam that hi a tul phawt chuan inthlahrun tur a ni lo. Chutih rualin, zahpahna nei miah lova mahni tel vena kan sawisel erawh chuan mi chapo zia kan kai a ni thei a, hnam boral kalkawng kan zawh mek a ni thei. G-na, Isua meuh pawh thihna rapthlak ber tuar hnu a nih avangin kan thihna a lo duhawm tawk lo a nih pawhin inthlahrung lovang u. Saruak ngal ngata khaikan a nih kha. Kan thih chhan a lo mawi tawk lo a nih pawhin kan thu a ni miau lova, Khawngaihna erawh a nghet tih hre reng ila. H na, Thil duhawm lo ber pawh Pathian chuan tul a tih phawt chuan a siam rem thiam tih pawm ila. Pasarihna, Remruattu maka December ni sarih ni riat 2024 hmangin Mary Winchester Boarding School, Hailakandi, Assam-ah crusade neiin kan kal ve a. Mary Winchester Zoluti pa James Winchester an thahna hmun kan tlawh a. Mizo pasal tha ten James Winchester an thah dan te chipchiar takin min lo hrilh a. An pafa chuan nasa kawr an kah thluk hnua James Winchester an kah hlum leh dan te min hrilh. A thih dawnin tengtere kung nghengin a thu a, thisen kai hnuang chungin a fanu Mary Winchester hnenah, Bawihte, i awm dan tur chu Pathian chauhin a hria, tia a thlah thu te min hrilh a. Ka khawngaih thar hle. An kahna na tak piah lamah a tel lova a fanu in hringnun a hmang tur a dawn hman vekin a rinawm a. Pa thinlung a na ang tir in theih. A thih kha a thatna tur a hmu hauh lovang. A fanu pawh chu Sailam lamah an kalpui ta kha a ni a. Chu thu chuan sap ram a thleng a, phuba lak ai mahin chanchin tha kan mamawh zia zawngin an nunah a thawk a ni chek ang chu. Pu Buanga leh sap upa te lo chhuakin James Winchester a thihna hmangin Mizoram chuan chanchin tha kan lo nei ta zawk a ni. Mizoten khawvela thil hlu ber kan neih theih nan James Winchester chuan a lo tuar a, ram pum inkhawngaihna chanchin tha chu kan nei ta a lo ni. A thih lai khan hriawm a ti hlein a rinawm a, a lung a chhia ang. A thih a that zawkna tur a lang lo. Vanram erawh chuan engkim a han hmu chiang tawh ang a, a tawrhna avanga Mizote vanneihna hmuh chuan Lalpa ka lo va thi hlu si ve a ti ve ngeiin a rinawm. James Winchester a thihna hmun chu hming lemah Second Calvary an phuah nghe nghe. Mizo Kristian te tan pawh Second Calvary tih awm a mawi a ni reng e. Van an lawm em em laiin Bengkhuaia leh a hote lakah Setana hi a thinrim viau zawk a ngem le. Chanchin tha thlenna hmanrua an tang ta hlauh si a, remruattu maka remruatna hi. Mizorama Health Care Scheme, PL Liandinga, Kan changkang ve ta hle mai. Tunah chuan damlo zawng zawngin sorkara kan dam lohna senso bil theih dan kan nei dawn em mawni? Sorkarin bil a pek sak theih dan te kan han khel ve ta ni a. Hmanah kha chuan sorkar hnathawk chauhin chutiang chu an beisei thei a. Tunah chuan pensioner te, mipui mimir te pawhin kan thawhlawm thawh dan a zirin kan natna vanga kan inenkawlna senso te sorkarah kan beisei thei ta hial a. Tun hma te kha chuan hetiang hi ram changkangah chauh an tih theih niin kan hria a, mipui mimir tan heng hi beisei theih a niang tih kan lo ring ngai lo. Tunah chuan kan Mizoramah ngei hian hetiang hian kan inenkawlna chenso chungchang te kan han khel ve thei a, a lawmawm tih mai loh chu sawi tur dang a vang letling ang reng viau. Nikhua a rei ve ta deuh a, tum khat chu thlawhna ka chuanna New Zealand pa nen kan hri dun fuh hlauh mai a, keini ang tana ngam panna tur tawk lekin kei aiin sap tawng a balhah ve leh zel a, kan inkawm ta a, thil dang dang kan sawi a, ka hre reng ta hlawm chiah lo. Mahse thil sawi pakhat kha chu ka la hre reng mai a, chu chu hei hi a ni. Chhiah hi kan pe tam a, Kan pawisa lak luh za a 30 hi chhiah kan pek a ngai a, a ti a. Chutiang za za chhiah a han pek chu keini tan chuan a engamah hmain a uiawmin hriatthiam a har ang reng viau mai. Kan thawhchhuah na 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 sorkara chuti zozai han chhun luh chu vawiin thleng pawhin a tam ka la ti. Chuvangin a hriawm in ti em tiin ka zawt ta reng a nih kha. Ani chuan ti lo ve, kan sorkar chuan kalkawng tha te, tui hman tur te, Damdawia kan inenkawlna tur te min pe vek a, a hreawm chuang hleinem a ti mai a, hreawm ti hmel leh hahthlak ti hmel reng reng a pu lova, chu chuan ka ngaihtuahna chu a ti thui khawp mai. Kan inkawm hun kha kum 20 dawn lai emaw kal ta kha a ni a, a thusawi kha ka ngaihtuah leh thin. Keini chuan kawng tha pawh kan nei lova, tui in tur hniang hnar pawh kan awm lova, sorkar atanga kan hmuh theih ang ang chu sawisel peih tan chuan sawisel theih tak vek a ni ti hial ila kan sawi sual lo hial awm e. Mahse, chhiah tih tham kan pe lo ve leh zel a, kan awm mai a, kan awm mai rualin kan tuar tluk tluk ti ila a dik awm e. Kan tawrh zawh loh tawp khawk chinah kan pungkhawm hluai a, loh chuan kan chu ti dawn kan ti a, chumi den chhen chuan sorkar hian a rem emaw rem lo emaw eng emaw hi a ti chuk chuk a, kan lungawi tlang ve leh mai thin ni te pawh hian a lang. Kan state ah hian chhia pek chungchangah te leh thil dang dangah a bikin Mizoram sorkar hnathawk te hi kan nuamsa em em a, keini anga nuamsa leh chhia pe tlem dang hi state dangah an awm ve leh ve loh pawh hre lovin kan nuamsa hian ka hre ringawt a, midang state dang en hauh lo pawh hian kan chhia pek hi a tam lo riau hian a lang. India ram state dangah hian chhia an lo pe tlem ve tho a nih pawhin ram changkang te kan entawn dawn chuan Chhiah hi kan pek tam a tulin a lang hrim hrim a, sorkar hnathawk chauh lo, eizunna danga eizawng te pawhin chhiah hi kan pek that a tul. A pawisa hi kan sorkarin a mamawhna chu thukhat ni se, neitu rilru kan put theih nan tal pawh chhiah pek hi kan uar a tul a ni. Kan Health Care Scheme hi chhiah ni lovin thawhlawm a ni ber zawk a, Mangan hun a lo thlen tikah chuan kan mangan loh laia kan thawhlawm hmanga enkawl kan nih theihna tura thawhlawm thawh hi a phur awm ang reng khawp mai. Kan thawhlawm thawh tur zat hi kan hotu hetiang lam zir miten ngun taka an ngaihtuah hnuah a awm tawk an bituk a nih ngei ka ring a. Chutiang chu a nih kei tehlul hian ring ila, ring suh ila, mi pangngai chuan a awm tawk chin tlem thei ang ber an ruahman ang tih hi a hriat theih. Chutiang ngaihdan han neih chinah chuan hotute thu hi lungawi taka pawm mai a awlsam. Kan hotute hian lo bituk duham ta deuhin health care sum hi suangtuah phak bakin lo indaih ta viau mai la chu eirukna rilru pawh lo ram roreltu chuan ro tha deuh mai dang an rawn rel chhuah leh hi a rinawm a. Chutiang rel chhuahna chang hre lo sorkar kan hrawn hlauh a nih chuan a vanduai thlak ngawt ang. Sorkar hmasa hun lai khan health care atanga rulh tur inenkawlna chenso kha a tang thuap mai a, mipui kan mang ang em em a, Assembly House chhungah kan hotupa in a dam lo apiang tan cheng nuai hnih kan dah vek an ti te kha mi thenkhat tan chuan a ngeiawm ngawih ngawih thei hial a, a damdawiin tan lah a mang an thlak ve bawk. Mang ang leh mang ang kha kan inpel suau suau mai a, khatiang ni lova kan thawhlawm thawh ang ang him taka sorkarin a vawn a, kan nat changa kan inenkawl theih chuan sorkarin thawh tur zat a bituk hi tu tan mah a thanat thlak lovin a lang. Kan duhthusamah chuan thawhlawm chu thawh ve ngei ila, hman ngai hian awm lo ila, hriselna tha tak nen hian nui hiau hiau chungin a thawhlawm thawhtuah tang reng thei mai ila tih hi a ni ngeiin a rinawm. Sorkarin thawh dan tura bituk han thlir hian tu tan mah thanatna tur a awm lova, tha taka zawm mai hi a harsat loh hmel khawp mai. Thil engkim maia mahni tana fin tum luat tuk leh hlawk tum luat tuk te hi a mawi lo chin a awm ve thei a. Kher pawr theih zawng zawng kher pawr a, mahni hamthat nana hui luh vek tum te hi fin thlak viau mah se rin aiin ngaihsan a har. Chutiang mifing chu ngainat te pawh an har viau. Kan sorkar hnathawk ten thu leh hla eng emaw an han neih anga an lang te hi tih loh zawkah a tha viauin ka hria. Sorkar in thawh tur a tih ang aia tam hret hi thawh ngei ngei lo tul ta pawh ni se, kan sorkar hnathawk te hna hi an aia thawk thei hram ila ti a duhthu sam hi Mizoramah hian a sing tel an kuh tul dawn tih hriat a tha. E khai, sorkar hnathawk te chu health care lamah sorkarin a dim lo em mai a, sorkar hnathawh ve pawh a chak awm loh tih hi Mizoramah pakhat mah an awm a rinawm loh. Kan damdawiin te pawhin ngaihtuah chiang se, chawlhkar khat chhung vela sorkar lamin tihfel an tum theih chuan tha taka zawm dial dial mai te pawh a tha viau a ni. Khawvel danin kan sorkar hi a insawi anga lo awm lovin chawlhkar khat chhunga tihfel an tum hi chawlhkar thum chhung emaw chawlhkar li chhung emaw pawhin lo tifel thei ta chauh sela, kan damdawiin te tan chuti lutuka buaithlak a nih loh te pawh rinawm thei. Pawisa faia pek leh pek loh chungchang te pawh chinfel dan awm zel turah a ngaih theih. A pawimawh ber pakhat chu health care sum hi ching pen lo se, mipuiin kan thawhkhawm ang ang hi dan dik takin a hmang tangkai tur ten hmang thei se, khawimaw lai velah hian pawisa ching pen leh a hranpa lo hlawkpuitu ang reng vel hi awm lo se tih hi a niin ka hria. Aw lehkha tih zawng kha tun hrim atana kan puan theih te chu ni leh rih phawt mai sela, thlirtute inzavai chungah kan lawm e.